Hian anṭam hi hmun hniah ka then a a half chin chung lam a no tha zawng kha tauh turah ka tia a hnuai lam hi tlakah ka ti thin a chuan tauh tur kha ka chhum hmasa rei lo te phawk deuhin ka la chhuak a kha tia ka chhumna hnu tuiah khanin a tlak tur kha ka chhum leh a a hang tha duh bik reuh lutuk chuan tauh a hi azino chi hmarcha purun sen badam emaw lepha tauh emaw te nen te pawh. Chawk leh ila a tui duh a mahse badam leh lepha tauh hi ka duh vak lo vang hian ka han tel lo phawt ang em. Khatia ka phel sa na chhan chu kan tiat leh ngei lo na hei hian a tel vek mai ni. Chuanin sim deuh in up char char a hei lo hming zawng zawng tep tih pawi thei tep tawh e. Up rih lawk khan bihlawi maw bin emaw no ve deuh in hmang ang. Alu bai tui tak a siam dawn ni hi. Alu bai dan pawh chi hrang hrang ka thiam. Thiam hnem lutuk te kha ti vel. Tikhan hei tomato kha lo hmin kawi vek tawh a, hei kawi thlap tawh a nih chu. Chuanin nichina nghapih ka kan pawlh nuai kha tlem ka hmang ang. Hian a bak zawng chu ka dah tha ang a, fridge ah bawmah mamawh hun a, hian ei tawp thei a thil dang eng emaw kat bawlh ah pawh thei. Thenawm te ka suah ang, kawmthlang te vein keimah tan chuan tam dawn nih chu ka siam kep deuh hrim hrim a, keimah chauh chuan ka ei rei dawn lutuk tui tawh lo ang thin rei chuan hei rawih chu fridge a dah chuan rei deuh a tha thei pui tha ni sila chuanin hei tomato kha ah tiang kan pawlh leh ang hemi ro tha deuh kha. Nikinah chawk vak rih lovang ei dawnah chawh pawlhin a tha chhan chu khami a bawkbawn ro riap a kha a lo chiah nem lutuk kha ka hlau a, khatia ei dawn tep a chawh pawlh hi a tui bik. Tikhan kan off thei tam. Tia chhim phui vek lutuk lovang bawkbawn a nem lutuk lo nan rihin. Hei zo purun hna purun sen capsicum bihlawi no ve deuh no lutuk awm lo a no ve deuh chanpawlh kha ni ta a. Hei alu bei pawlh tur nia ka chan hi. Tihianin rawt buai vel ngai lo tihian rawt chuan a ban thin a tui tlem ka dah hmeh an awm nan tihian ka kut te chu fai lutuk ka tin pawh a bur lutuk lo ngaihmawh suh rawt chhung a rei a bal tur a tam mai mai. Ta ka hmet sawm hneh tawh a sawm tha vek tawh a tui tlem leh loh chuan a khal a hmeh a buai thlak ve a ni chu chuvang chuan tui tlem ka dah. Tikhanin kan mix tawh ang a then chu hmin sa a nia heng hi hel ei chi vek tho a nia tui so sa a thlak a ni mai. Current kan neih lo a kan neih leh chiah a tui te khan kan chhuang so vang. A so bawrh bawrh tawh kan thlak tawh ang nichina tomato ka kan tui kha thil dang engmah pawlh hmain tlem te ka tel ve a. So rawh so rawh so rawh. Chuan hmarcha thak awm tawkin thak ngam leh ngam lo ni mai kha chu. Tikhan sawhthing ka thlak anga rawn so bawrh bawrh anga kan off thei. I tomato kha duh chuan a helin tlem te in zai ang in thlak thei. Kei chu kan tui kha ka duh vang ania. Ka hawp chin a tui reuh lutuk tikhanin duh aiin a tui ka ti tam tep a. Ka thil thlak ho zawng zawng hi hel ei vek ania amah pawh kha hmin sa tho ni vangin a so kher pawh ngai lo tui so thain chawk bawrh bawrh anga tuna ka tih ang zawng zawng khan in ti anga ei tawp a ni mai. Tih so kher ngai lo tih so chuanin a hring rim fresh a kha in duh chuan a bo dawn a a taste a dang leh deuh dawn a chuanin khami kha bo lo se in duh chuan tui so a chawk bawrh bawrh a ei tawp a ni chu tikhan kan off tawh ang.